zaina hianin number system kan ziranga chuan chumi hma chuanin maths fundamentals kan khoyenga apoimo lutuka maths fundamentals kan ti reng chuna bul thut ti khani meita ngo chuan hei slice te karon chei khop me zain chu helai ten thingkung te karon tawtir vela ngo tiang khani a chuan ta hian voice samin chang pe chia lo ni bon che ta ta khamin han chang chinula chan ka soi char kharanga heta hianin poimo deuh chu heng ho hi question hi lo la en lo la mo kan soi lo nga masa ho hi kan soi nga much fundamental so hi until nan mei question a ti hian na kinain la mu don chuwa 4x plus 7x plus 3x hilom tang se entia chaw tur me kan ti chuanin helai hian i plus aumatro lai hian lai po hem plus om lia plus om reng reng chuan tianga reng reng chuan ta hian lo en le lokila plus om pheveka x aumatro tapon x oma tapon x oma x si common kan la de yang mo enga tinge common kan lang na chan kan ti chuan helai hian plus emo minus omani chuan ain ang base kha kan lang nge thin mo khalai kha kan hriat chian a poimo a chuan a base x in ang phei ka tiro x in an phei vek to wangin number ho hi kan plus vek dong tuna chuan ngo 7 plus 3 chu 10 ne tro 10 plus 4 chu enzange kan ti chuan 14 ani lai khan kan chian kha poimo thina tiang te ho te tiang kan ngai po hi common kan la de ni mo chuanin hela hianin adang hian en le lok tangila LCM te po om ta LCM lak dan olsam tam tak te po om ta entirnan 2 by 4 plus 4 by 8 te lom tang se hei hi method pathumina chaw theya a pathum hianin kan soi lo nga a intan indu zok zok kha chuin thlan hani to me nga mo a thave rim hrima first method a chuan mo a first method a chuan in thiam pawh ni tawh mai the in thiam ani pawn i revision anga thiam lo pawn awm anga khami te tana thil tha kha ni ve a entinge yang first method a chuan in LCM method kan ti a mo ka LCM method LCM method in kan chok lo nga a hnuai denominator hi kan en thin ani tuna hianin denominator a enzange ong kan ti chuan 4 le 8 awm atiro a LCM zat hi enzange niang o ti ha om mai theya a basic ngoi kan swinga a LCM zat kan hrelo ni chuan denominator che en turo 4 le 8 che a chunga mi 2 le 4 hi en reng reng lo tur ni a denominator kan enanga kan thiam lo ni chuan ti hian kan chonga 4 le 8 kan tianga mo prime factorization in kan chonga enin ne kat thei te ber kan ti chon 2 in a kat thei tro 2 2 are 4 nia 2 4 are 8 ania chon 2 in a la kat thea 2 1 is 2 2 2 are 4 2 book in a la kat thea chon 2 1 ania 2 1 is 2 om zia chu helai 2 mo apona mi 2 pathum hi kan langa 2 pathum kan multiply vekang mo plus mi alo tor helai hian kan multiply nga 2 2 are 4 nia 4 2 are enzange kan ti chon 8 ani 4 2 are 8 ani a om zia chu a LCM chu enzange kan ti chon LCM chu 8 ani chon helai hian entinge nyang kan chole yang kan ti chuan kan chole dan tura chu 8 LCM chu 8 ani ti kan hret ngal phot tuna mo anoi en toloi tuna achung kan en liang true omatiro true pakhat kala thlanga chuan multiply sign ka zia kang chuan helai hian true kala zo to a enge ka en le tur kan ti chuan helai 4 hi ka enanga helai 4 hi a 8m table hi a 8 hi en zana nge ong ti chuan 4 true are 8 ania omzia chu la hian true ka ziak le thei mo chuan helai hian plus omatiro ta hian plus kala thla lenga 4 om le a tan 4 ka danga mo chuan multiplication sign kha ka ziak le shim shimang 8m table omatiro 8 oma anwa 8 oma 8 helai hian om le a 8 1 is 8 ani a chuwang chuan helai hian 1 ka ziak me ang hi LCM method kan ti khani a chuan kan han chokanga chuan ta hian uluk deuh lo en le ula 2 2 are 4 ani tro plus 4 1 is enzange 4 ania
8 ania chuan 4 plus 4 8 chuan 8 tho nia 8 1 is 8 hei hi first method kan ti khani a tuna second method in kan chok lenga second method hi acha khop me a mo second method hi base option ka ti ve thlo ta keima chuan first method chu LCM ania tlemin a kwal deuh shim shima khatiang lo po kan thiam du ni chuan second method tuna kan enga second method a chuan enge kan ti chuan cross multiplication kan ti ve le thu ne mo cross multiplication kan ti ve thunga chu chu entinge kan ti thin kan ti chuanin la hen uluk deuh no la hei le hei kan multiply nga 4 le 4 kan multiply nga a hnuai po hi kan multiply le meang chu chu entinge nen kan chong kan ti chuan la hen lo en lokula in hlok pui tura ka nga ya 8 en zange 8 2 r en zange kan ti chuan 8 2 r 16 ne tro ala ya plus oma plus kan la thalenga chuan 4 4 r en zange kan ti chuan 16 bok chuan la hian 8 4 r en zange kan ti chuan 8 4 r 32 chuan hela hian 16 plus 16 chu en zange kan ti chuan 32 ne tro noya 32 bok ania chuan 32 1 is en zange 32 bok ania nichina po khanin LCM method an 1 bok achuaka hei hi prime factorization cross multiplication kan ti chu ni a chuan than method atan mo hetiang hote te kan ngai poi kan thiam ani chuan nakina min pui thina exam na te exam kher lo po mo kan fa te kan nge kan nau te kan veng chung nau te po kan hril du thina khata khanin i kan chokanga la hianin no en le lo gula in thiam to po ni mai thia revision po ni anga kan hemi data poi mo le deuh mai ka suyenga tuna hela hian 2 by 4 ani ta tero plus 4 by 8 ani ta a tuna a base kan enang denominator base kan enanga 4 le 8 ma tero 4 hi 8 ta chantir turin enzange atlem kha tama kan chantir de yang mo 4m 4 in zia ka tero 8 ta chantir turin enzange niang kan ti don chuan 2 kan zianga 4 2 ar enzange kan ti chuan 8 mo zia chu base le base ai nang to a lai po 2 kan zia wangin ta po 2 kan zia kang mo zia chu la hen 2 2 ar enzange kan ti chuan 2 2 ar 4 chuan ka soitang han 4 2 ar 8 ani ta tero a base le base ai nang to a chu wang chuan common kala de ang 4 plus 4 en zange 8 8 1 is 8 boka chuan le ni kalai hotel an ngai po kha thil changkai ve thei tak ani a khalai kha kan se ve le shum shima chuan hei hi third method kan ti chu ni a mo third method kan ti chu ni a base kan in antira base in an nuwa common kan la de chuan common kan lang nuwa a chung le chung kha kan plus phe vector thini kha kha a changkai ve thina nakin zela tan po changkai thina kan han sei lo na sa ni a chuan a tuna thil hote kan ngai hi pol sang deuh pon mo mania ko idea ka hmuwa mi pakhat soinia tha kha ti em em a zaina hen karan include ve don chim shima heta hen lo en lokuila tam tak pol sang jok poina anti sol china chu hela hen entirnan a loko ti hian kan zeng longa 216 multiply by 2 hi tam tak chuan in 18 te 18 an chok chok ringot thina ta hian adik lo ani mo enga tinge kan ti son la hen lo en lokila 2 nia tiro 216 ania 2 1 is 2 nia tiro ta hen engma to lo shim shim 1 kan la tha a 2 em table 1 le nem chu wang chuan engzangi kala la khlak thei kan tia 16 hi ka 60 kan la thale 2 8 are 16 nia mo ti hian an chok thini hela hen minor mistake kan nei thina khalai khanin kan chian ve poimo a englai nge kan ti chuan an ti chuan la hen han sok le lokila a tir ber chu la dik thlap 2 1 is 2 hi chu mo chuan 1 kan la tha a 2 em table 1 lo shim shim ni tlem zoka mo reminder hi tlem zoka divisor a dividend hi tlem zoka mo chu wang chuan 6 kan la thale a pakhat kan la thla a ala dai lo ni kan lak thlang le che khan enge del tur la hen 0 kan da nge tur mo 0 kan da nge tur ni a chu 0 kan da lo chu kan answer chi ri boi vek me mo he lai hi tam tak kan boi thina khala han kan shet plan nga ya 2 8 are 16 ani le ngal me ni mo chon adang kan ti le china heta hian idea ka mo tha ka ti khop me a antir nan 315 by 3 lo ni tang se tuna ti hian an chok tai la tam takan boy china ma se zen chang chen boy to long chi one is chi ni ta tero
chuan engma lawa 0 nia 1 kan la thla ala dai lo ni helai hian mo zungil multiply doin la dai lawa chuan pakhat kan la thla le a kan la thlak che khan ta hian 0 kan ta nge nga 3 5 r 15 ani mo khalai kha kan hriat tlana poimo ve a khalai kha kan sei ve le hrim ani a chuan poimo dang hi omle sautura ngai la entirnan heta hianin question apo exam of ta na poimo mma tuna entirnan 79/4 hi lo ni tang se hi mixed fraction adaro lo ti tang se entirnan hei te hen 19/4/3 te 16 2/7 te lo ni tang se mo hetian hi mixed fraction kan ti ni atuna hianin hei hi fraction pa ngai oma mo chu chu mixed fraction na thak tu in tinge ni kan ti chon hetianga hianin anti clockwise concept in an kal thin ni omje chu ti hian kan soinga tiang kan ti thina 4 ani tero 79 4 1 is 4 ania chuan 7 minus 4 chu en zange 3 nia tero 9 ania chuan 4 9 are 36 ania chuan 9 minus 6 chu en zange 3 banga tero chuan helai hian hei hi enge kan ti thin kan ti chuan hei hi divisor kan ti ni a divisor chuan hei hi enge kan ti thin kan ti chuan quotient kan ti khania QUO leng tolwa hnuai kan sianga TIENT quotient kan ti ni a chuan hei hi ato bera bang hi point da khangai reng lo ni o point kan da chuan boi fe kan me hei hi reminder chu bang ti na khani mai ta mom reminder ni a omje chu hei hi anti clockwise concept in an kala in shet thiam thei dan tur berin an clockwise chu tinge kalthin kan ti chuan ti hianin a kal thina tero ti hian a kal thina ti hian a kal thina anti clockwise ani ve thung chuan ti hian a kal don ti hian mo ti hian a kala chuan hetiang chiang po hen mixed fraction po hi anti clockwise concept in an kala omzia chu 3 hi heta question a omnga 4 hi heta omnga 19 po heta omdon omzia chu tinge kan sia thei 19 anianga 3 po heta kal don atero chung bera omnga chuan 4 hi khoi nge omdon heta hian ti hian ani mai mo kalai kha kan hriat tlana tana thave shima chuan pakhat che kan ti le chinga entirnan 33/5 kan tianga tero kan multiply nga 5 33 nia 5 6 r en zange 13 nia omje chu 3 reminder nia mo 6 hi question ania chuan 5 hi divisor kan ti khania entingen kaldon kan ti chuan 6 3/5 kan ti don ni mo chuan hei hi reminder khani a hei hi divisor 6 hi question kan ti khani mo khalai kha kan hriat thiam atana thave shima karan include den ya chuanin thil pakhat dang le poimo hu tam ve lutuka chuan entirnan tuna hello em lokula lok hi poimo a ka sei fo thina class a te po hianin LHS le left hand side tina ni heo RHS hi poimo lu tuka in thiam tho ka ringa chan kan sai vele shim nga left hand side ta minus som tang se right hand side ta va phedonin enge chandon kan ti chun plus sign ava changdon mo chuan left hand side po plus lom tang se le lama ava phein enga nge chandon kan ti chun minus a changdon stiang chen chun multiplication left hand side tom tang se right hand side ava phedonin enga nge chandon kan ti chun divide sign a changdon chuan divide sign po left hand side om se right hand side ava phedonin enge changdon kan ti chun multiplication entirnan hetiang te po hianin 7x by 9 x by 10 lo ni tang se mo thiang kan ziak zo nga 7x top lawin 7 multiply x te hilom tang se entirnan number chu number bulakan da thina alphabet chu alphabet bulakan da x kan zianga 10 mo at luite in luilian pan afin thinang hian number te in number lian hi pan nge nge thin ti hi hriat acha a chu kantana poimo dona 7 in 10 upon don engati nge kan ti chuan 7 hi te zo kha chu wang chuan ti hian multiplication sign a omatiro left hand side a oma
right hand side ava phei che khan enge chan don hei like a siang hian division sign ava chang don omzia chu ta hian 10/7 alo ni che to don ni mo khalai kha kar hriat tlana poimo a chu kan soi vele hrim hrim ani a chuan ta hianin atom lampang fundamental sa chuanin atom deuh lampang tianga hela hian antirnan mai tirnan tuna cancellation hi apoi mo lu tuka cancellation kan thianal chuan kan answer hi apoi thina tam tak experience tam tak an boina thina nia antirnan mai hela hianin 200 plus 400 lo ti tai la mo by 300 te lo ti le tai la antirna ti hian lokina 300 ni loin 400 ti tai la mo tam tak chuanin la hian achunga hianin 400 oma noi pu 400 oma kat cancel deng answer chu 200 anti top china mo hei hi 100% in adik lo ti ka soidu enga tinge kan ti chuan ka soi fianga hela hi apoimo lutuka tam tak boina thin ni a la hianin achunga hian plus oma tiro plus le minus hian khovela hian mo boinan siam lian theiber cancellation a enga tinge kan ti chuan answer zong zong dik lo ngal vek zel kan cancel hian ti hian ti zogila entirnan mo ka soita han plus o ma wangin kan han cancel top thailo plus si kan ti bo mo sang nge ngai chuan entirnan heta hianin plus ni lovin multiplication sign te chum tang se emo multiplication ni lo pon division sign te chulom tang se no kan cancel thei chiang alom ma se enga tinge kan cancel thailo tuna kan cancel thailo kan ti chuan kan cancel thailo na chin chu plus le minus reng om chuan achunga kan cancel thailo ti hian ti phot anga ya 006 ania 400 ania 0 pani le 0 ania 2 in la cancel la 2 2 4 ania 2 3 omzia chu 2/3 lo chuak ani 3/2 lo chuaka mo khatiang khani a nichina kha chonin tian ka cancel to ba 200 on chuak de mo plus le minus hian khover hen boinan siam lian theiber cancellation a ma se tuna vele thungana entirnan mei entirnan heta hian 7 6 5 4 kan tianga chuan 2 3 4 5 ni taila mo ta hianin kan cancel them kan ti chuan yes thei chiang lom kan cancel vek thei to enga tinge kan ti chuan plus le minus pakhat ma lo mo plus le minus pakhat ma lo wa te kan cancel thei 5 le 5 kan cancel thei a tro 2 4 le 4 cancel thei a 3 2 are 6 ania 2 le 2 cancel thei a omzia chu 7 chia bang mo 7 chia bang a ma se chu tiang ni lovin entirnan mei heta hian multiplication sign on veka tiro time plus pakhat polom tang se mo plus pakhat polom tang se ani lo pon plus ani lo pon minus te lom tang se mo ti hian kan cancel theng kan ti chuan thei lo chiang lu tu enga tinge kan ti chuan plus le minus hian thilan ti boi vek chen plus le minus kan ti bo phot angai thin tianga hian mo ten kan multiply chu vek anga ya ta hen plus lo ti ta la 7 6 are 42 nia tiro 5 4 are 20 nia 3 2 are hey 3 2 are 6 ania 4 5 are 20 nia chuan plus 1 ala nia tiro ala buai vek tu na po chuwang chuan ti hian 20 plus 1 chu 21 ania ti che hen kan cancel thei to mo thin cancel na 3 2 are 6 ania tiro 3 7 are 21 ania chuan hei hi 2 in cancel na 2 10 ania 2 21 ani le a mo ti hian ani a 7 1 7 2 14 nia 20 ti hian lo chuani a soita ang khan hela hian plus pakhat emo minus a umani chuan cancel pop ngal me lo tur mo aspirant nan ti boina thina ni a khalai han kan chiang le shim shim ngai china takina chuanin nangma ni ti boi tu shim in tiang a hian plus in on da don mo plus ani lo pon achunga kher hen ka jera minus a noi po zia kila mo ti hian cancel turani mi lo ni soita kang khan chuan a ol samna tan mo a ol samna tan la hem plus thawa minus si le plus si ti bo ngal ngol la 4 plus 1 en zange 5
ti ngal mi lo tur mo lai point minus so matiro 5 minus 1 to 4 ania ti ngal mi lo tur enga tinge kan ti chon mathematics and drama nia but mass rule kan man ngai na kin apo kala shil cheunga fundamentals first class che kan la ti ve a mo class ma saber che kan na ti a e tuna chon kim kala shil don lo chewa mo shil thei poni lo wa in pro in le dol lo wang chuwang chon to ka soi mong chang kan soi chawanga apoi mo chaw do na kan se chuanin ta hian a poi mo danga umling chuan kan lut chaw le chananga chuan hei root tuna kan soi le longa root hi poi mo ve thina root kan ti ren chuan square root tiang te ni a mo 6 te mo 9 te tiang ho hi ni a chu chu enting en yang khoi suna point mu fo thina entir nan me me khoi sun te lo petang se hei ti hian two root 3 multiply 3 root 3 te lom tang se khoi suna mo ti hian logo ti 2 root 3 o matero ti hian chuan square root tiang po hian om thin ni mo kalai kha alian le te hi nang mi lo ni o hela hi kan hriat na poi mo thina te lo po hianin an ron ziak thina antinan hei ti te hian an ron ziak thina o khalai kha kan chian ngai thina enting nge chu tiang chung kan chaw thin kan ti chuan lai po hi fundamentals ania fundamentals concept ania tan lo en lokula tiang kan ziang nga enting nge kan chuang an ti chuan hi lai mi hi kan la thalo nga mo chu root 3 kan la thalo nga chuan root chunga chu hi kan da lu deng root chunga chu hi kan da lu danga 3 niang atero multiplication sign kan zianga chu chunga root kan da no chen ti nge niang kan ti don kan ti chuan ta hian chu va zia le top lo tur mo chu kan zia top kha chuan dik don mi lo nia chuan 4 kan ziak dei tur enga ti nge kan ti chuan root 4 chu enge kan ti chuan root 4 chu chu nia tero om zia chu 2 r 14 ania chu kan ziak mo chu tiang chiang chuan khalai khan repeat angai chuan in min zot shela ula voice in zak zum deuh hlekani pon cheta po khan min zot top theya chuan chu kan da lu chuan 4 lo nia tero zange 4 3r root 12 lo ni ta dei chen mo khalai kha kan chiang nga chu tiang chiang chuan 3 root 3 poi kan sei le longa 3 nia tero chuan root 3 nia multiplication kan zinga 3 hi root chunga va da do enting e niang 9 ani dei don enga tinge kan ti chuan 3 3r 9 ania mo ponan lo da chok sa to a root chunga valu khan 9 a va chang dei don mo 9 3r en zange kan ti chuan 27 root 27 alo chuani mo khalai kha kan thiam a poi mo ve a chuan hei hi tiang hi khoi sonain mu chi nga tiang hi ke pon ka munguna chuan chu chu tam tak hian in boi thina zaina chuan in boi to lo tura ngai la chuan tiang hi anting en kan chaw thin kan ti chuan kan chaw dan tlang pui chu ta hello en la chu le chu root pon ami hi tan kan lang chu multiply om wangin multiply kan zia plus om se plus minus om se minus ani mai chuan multiply kan ziak le nga ei root 3 hi ta hen kan ziak phei dang root 3 root ve chunga matiro 3 into 3 kan ti menga chuan ti hen kan chokang 3 2 r en zange 6 ania chuan root 3 hi en zange 9 ania tiro chuan root 9 hi en zange kan ti chuan 3 3 r ania 3 3 r chu en zange 3 3 r 9 ani wangin 3 chau kan lang chuan root a bau don ti na ne chu awa chu khan engange bachan multiply awa changa chuan 6 3 r en zange kan ti chuan 18 ani mo khalai kha kan chian hi poi mo thina chuan adang kan chok le longa hetiang question tho in fundamentals kan so chepa lo ngak lok wala mo question sok du deu dewa kan lut chau chananga MPSC tan phaison as sufficient te meni over sai ho he min ring tok ro ting hi and ting e kan chaw thin kan ti chuan true le true root ponami ve kan langa multiplication no mo wangin multiplication kan ziak to pang mo entir nan multiplication ta henom lo tang se plus te polom ta se ta hen 5 plus 2 ni le me lom mo minus lom tang se minus om chuan heta hian minus ani le me khalai kha kan chian a poi mo ve thina multiplication uma tiro multiplication chuan multiply kan zianga multiplication vain ta pen kan ziak le ni hi o kalai kha kan sia thlana pui mo chuan root 5 uma tiro root 5 forma root 5 root ve chunga numa 5 into 5 kan ti venga
mo chuan 5 2 r 10 ania chuan 5 into 5 ten lo po hen so thei thowa ka jin thiam da nia 25 ania chuan 10 ania nga tro root 25 hi eng root nge kan ti chuan 5 5 r 25 ania mo 25 nia 5 pakhat chau kan la chuan 5 10 r en zang e 50 mo chuan khang ho khani a zaina ka shin du tlang pui ho cheu chuan ta hian poimo ve le deuh mai pui pakhat tam takina anti boy thina chu ta hian antinan me me 5 root 5 bokhalong ni le tang se 5 root 5 plus 5 ani lo 5 ni lovin 3 di zongo 3 root 5 lo ni tang se tuna plus alom ta mo ni chin ami ang khan kan chok le don mi don thawa ma se ta hen tlem dang lam don 5 plus 3 kan tiang atro so 5 plus 3 kan ti huna enting e ti le tur kan ti chuan mo root hi ti hian root chunga omatero root chunga 5 uma 5 uma ainang ve ainang chuan plus oma wangin common kan la dei tur ni mo plus ring ring chuan common kan la thina plus le minus 5 top kan zia mo 8 root 5 ani me ti hian khalai kha kan hriat tlana ta na poimo thina chuan minus polom ta se common kan la le tho tur ni mo common lak hi a poimo ve thina khalai kha kan hriat chian a poimo ve a chuan atop na tan ta stop na ni lovin fundamental stop na tan antinan question tiang hi which is bigger lo ti tang se antinan 2 3 into 3 or 2 3 bracket 3 tiang hi lom tang se ending e cho tur kan ti chuan la hen kan soi lo nga in thiam to tho chu ka ringa ma se in thiam bel na ta na ni me nga 2 power 3 power 3 mong e vatam mel 23 na mo ma se chuan helai vele thunga chuan 2 power 3 bracket 3 ani vele thunga khoi zong nge lian ti khania kan khoi sona chu chuan alian kan chok do na ta hian an enula hi ending e nen kan chong kan ti chuan helai hian ta hian hi lo enula 2 power 3 ni ta tiro chu ending e nen kan chong kan ti chuan 2 power 3 en zang he kan ti chuan 3 pathum ti na khani be mo hetiang reng chu ti hian 2 power 3 tang chok lowin a power atang hianin kan chok deang 2 power 3 ne tiro a power po han power dang 3 nei le ve le lo mo power po exponent kan ti thina kala ha kan hriat poi mo ve a 2 exponent 3 ti na ni me mo omzia chu 3 cube ani tiro 3 cube chu en zang e 3 cube chu 27 ani ngal pot mo chuan 3 power 3 ni to lowin 2 power exponent 27 ani anga mo khalai ha ka apoi mo ve atiang te hote te gan ngai po hi tiang hi la poi mo don chau ni ona kina pe jon 2 3 3 4 3 2 1 te pol ani thei mo ti ending e kan chong kan ti chuan 2 power 1 en zang e 2 ni atero 2 1 is 2 chuwang chuan ta hian 2 kan ziawang chuan 3 square chuan zang e 9 ani ve le thunga mo 9 ania tiang zel khan achunga tang zel khan achunga tang kan chok thla zel tu ni a downside zong in mo khalai kha kan china poi mo a che he chu topic shana ni a certain in dai supportela akina kala shil cheunga chon heta hen han in vele taila la hen true bracket true power 3 bracket 3 nia mathematics are reng chon bracket reng hi engin nge kalthin kan ti chon multiplication sign kal nge nge thino he plus mi lo tur multiplication sign ani bracket reng chu ndule chin cheula bracket reng chu ending e multiplication sign ani omzia chu he true power 3 bracket 3 chu ending e nyang kan ti chon bracket hi chet tai la ti hian ani me ti hian mo omzia chu true 3 3r exam e 9 chuan tuna base le base ai nang to ni o mo he certain test question poni a base le base ai nang to khoi zong nge len kan ti chon base le 2 ve ne tro 9 I 27 lian de zo omzia chu he alian zo true exponent 3 hi alian de zo mi ai hian mo khalai khania kan hriat thia po ka ringa in hlok pui po ka be sei boka chuan
adanga chho le ni le kanin zirtir zelanga chuan thil pakhat le lokana ka soi zo toy mo ka lo la soi zo lo le thina tuna antiran me 0 0 0 tuna point ti bodan te point chedan te ka shil le lok chunga 0.8 te lo ni tang se mo hi poimo a poimo lu tu ni o la hen 8 0.0064 nya tero 0.8 ani bele tunga tuna point kan ti bawang mo point kan ti bawanga ti hian lo enula repeat angai pon min zo she su ka chang she mi lo chung ne nuam khati de zong na mani min zo ken 64 ania tero 0064 ania tero noya 0.8 ania chon hela hianin ta hian lo en lokula point nunga hen number en zang yom digit en zang yom kan ti chon pakhat pahni pathum pali nia tero lai vele thunga chon point nunga hen digit en zang yom pakhat chiom mo lai chon pali oma anoi chon pakhat oma chon chu chu enting e kan so ching kan ti chuan ta hian 64 he ka zia photanga number puitling ho hi mo 0 hi number puitling ni lo mi antia chuan ni thawe ma se ta hian number ma 0 reng reng in number puitlinga mo number a chiar tlak an ni lo mo an ting zo ta lo ni chu van ram kai turin 64 hi ziak photila atnuaya po 8.0 le photila chuan ta hian poimo lutuk he thila hi in ria to tho garinga ta hian 64 a hian achunga hian numerator a hian point nuwa digit en zang kan ti chuan khat ni thum li nia tero pali oma 1 kan ziak photang pali wangin khat ni thum li kan ziak ang chuan denominator hi ni la point nuwa digit en zang pakhat che omlom pakhat che om wangin 1 pokan ziak le shimang pakhat che oma chuwang chuan enge kan ti tur pakhat che ang ziak meang ti hian 0 le 0 an cancel nga mo 64 ti hian to me 8 64 ania tero chuwang chuan ta hian kan cancel ta a kan cancel thei zung zung chu ti hian 8 ania 0 hi pathum alo ma tero khat ni thum ti hian ani me mo khalai kha kar hriat chian a poimo a chuan khalai hote tiang kan ngai concept hote tiang kan ngai po kha a poimo ve thina chuan ka thu soi hi in hre thiam reng reng em cheta tal po kan han chang le chinuna ne repeat te nga ya question pa nga ya kan lut chau chananga ka voice tiar tura nga ila changa hrethiama chuan hrethiam ne min chan ve shim hian an nom ve a mo chuan zandanga te pon kamla tam tura be sei ve la first class so hi chu advertisement te pokon lo chhuat thiam lo deuh te pawh ni mai thenga ta khan hrethiam e yes sir entia chuan heta hianin point ti bodan hi kan soi le lok teng vai khat chia heti hian 0.3 ni tang se multiply 0.08 ani atero chuan enting e nian kan tiang kan ti chuan ta hian point nunga number en zang digit en zang kan ti chuan khat ni tai chuan pahnih awm atero ta hian point nunga number en zang digit en zang kan ti chuan 1 a awma 3 kan tianga chuan 8 kan tianga la hian point nunga number digit en zang kan ti chuan 1 chu kan ziak hrim tur ni digit ni awm atero 0 0 nianga an point nunga digit pakhat chawm van ti hian ani le mai mo khalai kha kan hriat chian a poimo ve hrim chuan entirnan mai heta hian poimo le deuh nisin akan 0.0072 ni tang se chuan 0.009 mo la hen 9 pakhat belle tai la ta hian ti tang ila tuna vele thung numerator hin ni la chung mi zo hi mo point no digit en zang yom khat ni thum li pali omatero denominator en zang yom khat ni thum li pali oma denominator le numerator point nuwa number umzat mo digit umzat ti zo ngo ain an chon pali ve omatero 0 kha ziang ai to me lo number puiting ho che kan lang 72 by 9 chau kan lang enga tinge kan ti chon ta hello en thawula mo kan proof le shim ngo pali omatero achunga pali om wangin atwai ran ziang khat ni thum di chan noi po
digit pali o matiro chuwang chuan tinge kan zia the one chu kan zia dong shim shim khat ni thum li zero pali le zero pali cancel thau mo achunga numerator le denominator in ang chuan point kha zero vel ho kha ashan pa zia ngai lowa ai cancel thau ti kha kan soidua 9 8 r 72 nia om zia chu 8 chia ran chuwa kani mo chuan hela hian ta hen hemi question hi kan 6 rồi đấy nó không á thì hiện tại sao anh tiêu là 0.0072 lo ni tang se 0.09 lo ni tang se mo tu na ve le thung 72 ni anga tro chuan 9 pon ziak lenga dino hela hian digital zang le om kan ti chuan pali om tro chu wang chuan noi rang zia de ang khat ni thum linia chuan hela hian pahni om tro khat ni 0 pahnin kan se la chuan 9 8 r 72 ni en zang la bang kan ti chuan 8 ania 100 abanga tuna ti hian tam tak chuan ti hian an ti mai thina 100 8 tinge nang point kan da nga 0 ela dei lo 0 kan da lenga chuan 0 ni lenga 108 r 800 ni nga zo chia ti khan mo 0.08 an ti thina mo adik vek ma se entirnan mai ta hian 100 ni to lawin 100 ni to lawin ti hian ti te hian lom tang se tia hen va divide kwal vel khangai lawin ti dan ol sam deuh chik ka hrilang cheu that tok mei ka hrilang cheu nga la hian khoi o kan hrilang cheu ta hen kan ziak lo lo nga tain 8 ania nga tro tuna khat ni thum li nga panga hi da tai la mo 8 kan ziang nga chon hei le hei hen phot mo ta hian hei le hen phota 0 hian zang e om khat ni thum li chuwang chuan khat ni thum li kan zianga chuan point 0 mo 1 hi va chiar tel ngai mi lo ni o 0.00008 lo chuak mo indule check maro ti hian check maro hei book hi ran chuak me ang ti hian mo khat ni thum li la dei lo ni hi pangal le tur zo ni hi ti hian point vada ti de ngat khangai do na chuwang chuan tinge kan ti the kan ti chuan mo 7 te lo ni tang se entirnan khat ni 7 2 3 ni zok ro se o khat ni thum li nga ruk ni tang se tinge kan ti the kan ti chuan achung mi number hoi kan ziak phodang 7 2 3 ni nga digit thumani photatero khat ni thumania chuan khat ni thum kan cancel phodang anin hen vekania o mo khalai kha a ol sam thei dan berin ka hril chu ni hi zaina hian tiang hian an hril thlap mai lo thei chewa chuan chalu tuk tu nai soidan hakala plai nai lo try ka hrat ne mani o mo tak ka hril zelang cheu chu tiangin cover in du te chiam lo nia chuan request video poi siam tur ka langa lu tu ka question hi sam chung kala nia mo ma se kala ti don chewa 1 2 3 nia ti ro 1 2 3 chuan 0 en zang e bang khat ni thum khat ni thum kan sianga point 1 hi chiar tel ngai mi lo ti hian 0.000723 khadiang khani me chin cheula tiang hi apoi mo na king vela banking point exam the ala pui don so mo tiang hi a thabe shima chuan record video hi kan ti top lo kanga chuan kon fundamental sa shaning kan danga number system a shaning kan danga enanom the zolan chuan